cyclone hi mithen khat chuan atom bom tluk hiala an ngai ti bai om em mai ani a tuipui kama chengte tan chiat na nasa tak a thlen thin ani cyclone hi chihnih hlawm lian deuh ah then ani a tropical cyclone 0 to 23.5 degree north and south in kar le temperate cyclone 30 to 75 degree north and south in kar vel ani a chuan hei lawa hian anticyclone a awm bawk ani 0 to 5 degree north and south hi equator ani a henglai region a hi chuan cyclone thawm hmuh tur awm lova a chan chu Coriolis force hi a tlem wang ani cyclone ah pawh tropical cyclone hi a hro hrang ana a temperate cyclone chu chiatna a thlen meuh lo ani ruah tui pawh pai tam lem lova temperate cyclone chuan tropical cyclone hi northern hemisphere lamah chuan counter clockwise sana vir lo zawngin a vira southern hemisphere ah chuan sana vir zawngin a vir ve thung ani mun hrang hrangah kaudan hrang hrang a awma amarawh chu tropical cyclone vek an ni a China Sea ah chuan typhoon an ti a Indian Ocean ah chuan cyclone ti ni a Caribbean Sea le Atlantic Ocean ah chuan hurricane ti ni a Australia ah chuan Willy an ti ve thung ani cyclone hi tuipui atanga insiam ani a tuipui a tham ralta te pawh tam tak an awma cyclone tam ber hi May atang October thla chungin a thawk thina a chan bulpui ber chu heng hun lai hian northern hemisphere lama nisa an hmuh tam awangin khua aluma tuipui 27 degree Celsius emaw 26.5 degree Celsius vel ani in heting cyclone hi a rawn insiam thin ani ni in a em awangin tui atang boruak lum in tuihu a chho tira evaporation an ti a chu evaporation kha condensation chu tuihu chhuma insiam ani a ka tenga insiam hnu khan subtropical high pressure belt atang chhumvawt thlivawt a rawn teh thla a khami pahnih leh lei a vir kual reng ta a lei vir kual reng khan force Coriolis force a siam ta a khami insiam khami pathum combine khan cyclone a siam thin ani cyclone hi hlawm thum lian deuh deuh ah then than an ni a alai ber hi ai an ti a henglai hmun hi low pressure areas ani a air pressure pawh hi 950 millibar emaw a tlem ani a khawvel air pressure average hi sangkhat le sawm millibar ani a eye of a cyclone hi kilometer sawm panga atanga sawm hnih inkar vel a thui ani thina boruak daih dap na hmun ani a adawt leh chiami hi eye wall ani a kilometer sawm atanga sawm hnih vel a thui ani a eye wall hi thlivir chak em na hmun ani a eye wall hi a hlo awm em a darkar khata mel zahnih vel a chak zeta na a chak thli a thaw thina adawt leh chu rain bands ani a rain bands hi chu ruah tui tam tak paina hmun kha ni tropical thli darkar khata kilometer za sawm pakua vel a chak a thawt khan hurricane ti ni thina USA vela chuanin Saffir-Simpson scale hi an hmang tlang lawn bera category 1 to 5 in an then thranga North Indian Ocean ah chuan scale hrang hman ani a
cyclonic storm tia kan kau hi 63 kilometers per hour vela thlen hianin cyclonic storm ti chawania 63 kilometer per hour ai hniamani chuan deep depression le depression ti ni a khati khan category hrang hrang a then ani a severe cyclonic storm chu darkar khata kilometer somriat pakua tanga za som pasariat chakania very severe cyclonic storm chu darkar khata kilometer za som pariat atanga za som ruk panga inkar ani a extremely severe cyclonic storm chu darkar khata kilometer za som ruk paruk atanga za ni som ni inkar a chak kha ni a super cyclonic storm hi sang ber ani a darkar khata kilometer za ni som ni pakhat aya sang khan super cyclonic storm ti ni tropical cyclone hi average diameter chu za som nga tanga za ni som nga kilometer inkar vel ani a Indian Ocean average diameter ve thung chu zaruka tanga sang khat za ni inkar vel ani tropical cyclone hian chiatna nasa tak a thlen thina amaro chu chiatna tamjok khi thli awang ngor nilovin USA vela te chuanin za asom kwa vel chiatna hi storm surge wang ani a storm surge chu thli pui tlein tui pui a vau kama tui tam tak anor phei thina chumi tui anor chuanin fit som ni vela sang te le kilometer za som ruk pakhata thui te a chim thina he hian chiatna le mihring thina nasa tak a thlen thin ani